chỉ bởi việc ule lunglei lama thil thleng pakhat awma chu in ti chiat thu ania video te viral na sakhop maya ebe chungchang thu chiang zo kan hriat angang te karon tar lang dona chumi ma chuan April li som zandar kwa vel bora khan kalet pui le lo kang chu Henry lalbiak zinga chun deng chu ruihlo number 4 hong zali somli kai noya man ania ani hi kan hriat theu kha sum dong lian tak mai nia tin in le lo tha tak nei po ani tin tharvenga ania ti chuan khotlangin ro an rela chiat ni fan peklet en san an rela ni chumi lung oilo chu aya du nazok thalai rualte veng din thar veng mai ni lo veng sang te an pung khoma he April ni som zan phei hi chuan mi pui tam tak an pung khoma ni ti chuan mi pui chuan tam zela han tam zela atopa chuan tharum thona a chuak ta motor te ti chiat ani a gate te ti chiat ani a ti chuan bike te po ti chiat ani a in chungai ro an lut em lo ani he thil thleng hi atir te atanga atop thlenga mit nge ya mutu kania na thil thlen dan zong tun thleng hian kala threchiang viawa kha thil thleng chungchanga pokhan video te ka siam kha in la shavekin karinga tharum tho hi a thaber love amaro chu heng mipui lung oi lo tur khophian an siam ve ni mipui an thin rim em ma chu san ri mai ro kan veng an ti po enga man ngai lo na khan mipui tam takha ati thin rima ruihlo kan huat zia le ruihlo wanga lian te kan huat zia po apho lang chiang hle in ka hriani ti chuan khati hun laia kan video siam te khati hun laia post om sang te kha va hai le taula va en le taula mi tam tak chuan heng hi chu thil tha di lo ve ti tam tak anom lain atam ber chuan mi nol pui chuan a tha hetianga ti mak tur hi ti hi comment kan pek dan ani kan ril ruwa kan soi chu ani kan ril ru le kan ti na po kan soi chu ani hlom tlang pui ani chu en let thein ala oma tuna hen wa hai let taula khami hun lai po sang khan mi pui ten in hriat thiam kareng mi pui minol pui khati laia kan ril ruput mang chu atha hetenga chet mak tur hi ti kha ani tlang pui ani ole ti chuan lunglei a thil theng lam hi inen le phot teang tun let leng tun a hian he bazar veng oi me usia mi te in hei ti hian an soi sa ni an soi sak chat sak na sa khop me a mihring tan chuan chen ngai na po om lo khopin hei an bathroom ania chuan hei a chung an ti dan te hei chuan he lama hiam hei hi weme aron mo po video la tu hian amaro chu henglai a thre tur om te an khotlang hruai tu te le miron kai deuh te titiang kanan biak chuan weme malak na ni lo veng chung thalai ho te ti ani hmel ati tu te po kan threlem lo ti nan soya weme ang zonga an invasoi thia sakemo an invati chiat sakemo khatiang ang kha ani lem lo ni in an soi chu masabera chun weme malak na ani lo ti kha chiang deuhin kan soi du phote tin thalai te poni se weme ani tho in lo ti mai theya amai ro chu weme member te chu lo ni ma sela weme minga chet na ani lo ti kha chiang photila a thome mi in tola thain weme in tola that kan ti ngai lo ang deuh khan thian ho pol ho ina thil enge modewan lo te men lo soi sakron weme ho men soi sakron kan ti lo kha khatiang ang bok khan heta chuan a weme minglan na a om lowa weme pu chi ani lo ti kha kan soimasa phot du ani hei an kong ka puyan ya ti hian hei kai mihring pa ngai dan chu chen na om lo chhunga hian kan lut chinang
a chhungah hian hei kai hei an room kha nia hei kai an thut chiat sak vek ani hei kai turu lutuk me bazar veng oi me hin lo che bon khop pani hei an almera te hi hei chuan hei nung lam atang pon chen hne khop me a mi mal zong in huat na te ne amani o ti tur khapin hei bazar veng oi me in ti hian an in hi an soi sak saka chuan hei ma hi thil tha hmuh tur awm lo ni hei an chu koi che an hri se pon ti chiat sak ani he tiang em te chu in ti sak lo tur a sin mele o kai a kai hei ole ka hriat chin kan soi photanga helai hmuna hian he mi te hian damdoi lampang an khoi thin nia hriat ania tin hriat te hnen atanga thudon danin voitam case te pon lo nei to ani ome chutiang chuan khotlang thalai rual in tel khom ten ti to lo turin voitam he anni mai lo po midang dang an warning thina midang dang te po shil shia in anina te kalchirin hetiang thil ti to lo turte veng tan khotlang tan a thalo ani thu te an soi fo thina amaro chu midang te chuan zia theu nge ni anni lam hian an soi dan chuan an soi ka hria dan chuan zom he thalai rualte thu zom a hnekin arun lui zong tele adan mang te po at king let zong ang ti ten an khosata a ke chuan tun he thleng ta a ani na taka chuan a ti tu te po hriat ani lem lo eng pol ngen nia tu te nge po hriat ani chi lawa an mani lam chuan an hremai theya amaro chu heng hi mizo tena kan soi thin man lain khotlang ta na mi nok sak le mi ko mo bol deuh chu phungina keu an tiang chi kha a thleng tamai ni mi mal vo pu fak turom si lo ang kha ani na taka chuan henga mi bung ruwa han ti chiat sak te chu thil tha thil fu ani chi alawa amaro chu uluk taka thil thlir chuan anni lo po hi thil ti anoma hetiang lampang tin oma khotlang ina khatiang changrol ho ina lo warning to te po midang an oma amaro chu anni chau he tianga chet na hi a oma engemaw chan lian tham tak chu oma ani long mo ti chu an soi hriat lo pon ngai tuana chon lo lut shim boka tin he in hi an mani in pa ngai ni lovin midang in an lua ania soi ani bokani ole hempori se ati kan soi tong khan wai me thil ti ni lawa heng thil ti tu te pol ang pon anom lem lawa tu te emo kal khom thalai rual kal khom khotlang ta na thatura an ngai anga che chuak ta an nia ani na taka chuan he thil hi dan anga ngai chuan dan anga en chuan thil thalo takani thil poi takani amaro chu heta amizo khotlang nun in rel bolna man lai atanga kan lo chin than to en chuan khotlang ta na ko mo bol tlat bai khotlang ta na nok sak ti mai tiang a kholo zong om khotlang tang rualina an zil fo po enga ma ngai lo lavo let char zok mai te ania engemaw tak an chunga lo thleng ta ania ani na taka chuan kan khotlang in rel bol na le kanin en dan thin kanin en kol dan thin man lai chuan mi sual te ki mai tiang khotlang ta na nok sak te soi thin kan nia nula om thadu lo mi pam be thadu lo ringot po an in an thia sak lo chau thin kha ania chung chuan enge min thlen kan ti chuan kha ti hun lai khan enge thlen thin kan ti chuan midang te za ton turani khotlang za turani khotlang ta na nok sak le suak pak bi ka om kha mi tam takin an du lo pha khotlang tang rualina an du lo ron ni kha tu man an du lo chu chon khotlang nun tam takin avong fel emema hei tun laya hetiang hi kan lo ri ta dan kan aware kan har chho to dan man dan tur te ting e darina ti te india dan hi kan mang
tangkai chona sata em amaro chu he thila hian miram heta developed countries ho angte dan ani na ang tak takaman ho te po in police in kawa in man thlap thlap na ang ram kha kan la ni le tak tak lo ni mizoram kan kalphung chu kan thria tin kan india dan nem zia te po kan thria indian ps ek khir zia te po kan thria heng rui hlo zuar te zel tan tira convict thlap thei tur chuan akhir zia le har sat zia te po kan shelo mai theya amaro chu thil khir tak le har sa tak mai ni zuar an man sak kuta changan man sak ngei ngei te po an thiam changin an chuak le fo thin chung dan man na ram chu kan ni ke ni ram chu chu tieng ani lai chuan heng misual zok te kan ti rui hlo tol tu te le heng zu hlo zuar tu te hian kan dan hian mang thiam em em mani hum in hum him nan an mang thiam em em tin ukil tha tak tak te le thiam tak tak te roi tur an hre em em thina chu tiang borok vela leng vel chu kan ni chung khotlang vonan kan in rel bol dan thin vonana an la man phei chuan ti ngai na om lo top to heng hian thalai te hian che chuak mai thin ani lo mo o ti na hi ke chuan kan ei thina ka soi tong khana tira video kan ti lan tak hong zali somli din thar venga thil thleng chungchang te po kha han ngai to le tila khati hun lai kan comment ta khan kan ngai dana khan mi zong zong khan mi zong zong deuh tho khan mi nol pui khan hei chu acha ti tura ni reng ani in siam lian lu to ka tin trong kam kan mang deuh ve kani kha amor choi tun tuma lunglei phung keu thleng vele tlat maya ke chuan comment lama chuan aweme anga mo pu ani wang te po ni anga adik khop maya aweme khotlang malak top na anga tan chuan thil moi lo tak chu ni amaro chu kan soi tong khan kha kha tiang kha thil thian dan ani comment lama chuan mi puin kan thin rim pui em ani he tianga che te tianga ti te aweme zelo ami zo zelo te kan ti na sa khop maya chu ta tak chuan social media na ron zual ko ta thina kan lo tana thlawang kan lo hau saka tin khotlanga an thil ti khotlangina kha thil chungchang an du lo ti to lo tura an ti ban san chuang si lo in hemi chau ka soina ni lawania kong tam takani an thil ti that lo khotlang ta na nok sak tele thil poi tak tak an khoite ban san chuang si lovin mi puite himnan an ron bel thina an bel thiam e bema victim role an play thiam e mema ti chuan enge mazeu a thlen chuan khang ati tu te kha misuala kan lo chhuat ta thina ne mi pui nol puin ti chuan mi tam tak te malangam loin kan siam thin a khotlang angte pol angte kan dan manga hanti tak tak dona ti tak tak tham si lo hi tam takom ve bok thina hemi chungchang hi video na takin kala ron soile dona hemi mai ni lo tam chungchang po ka ron soi dona rilru alwa khat ne riau maya tunlai kan zoram kan buaina berani ti te po kan shevekin karing tu chone ge kan rilru dang lam na lai tak chu hriat thiam har ka ti khop maya hong zali somli in thatak le motor thatak tak ti chiatani kha mi pui tam tak an loma amaro chu mi har sa jok anga lang te har sa jok anga lang ani an har sa kher lo the ria har sa jok anga lang te en ti chiatari chuan kan zawa in kan khongaya kan thin rim pui em mari enge kan ril ro her omta an hausak nuwa khang thil sarkar phallo thil khotlang tana poi em thil kha an tia an len fe nuwa chawem ni o huat tur an len anin vur len fe nuwa chawem ni o huat tur ti zona kha kan ril ro lawin zot ta thau wila a thome engpo ni se heng anga mi in ti chiatte mi bung ro suasam te thil thalawani ka support lo top kho kani amai ro chu hetiang khopa mi te chetura engemo thalai rual tangkhom thinrim chau chuak tur khopa heti khopa thinrima siam tur khopa khotlang tana noksaka khosa chu anin enfi masak ve viau angai ka hriatin hetiang thil angchi hi a thlen to lo nan khotlang ina an du lo thil to su khai hei chu du tok to tewa an ti hi chu ti to lo mai hi a fin thlak viau ti hi she thar theu tengu
enge mo thil lian thama thlenga social media mangin tran tu kan zong khomin kan aule ruai thin box sia heng thili voi khata thil thleng mai ani thin lo voi tam a thlen nuwa thil poizok thleng hi ani chau thin ti kha kan hriat kha chu tiang che chuan hong zali somli chungcha nga po voi khata thil thleng mai ani lo ti kan hriat kha chuwang chuanin cheng ho kan nia nung ho kan nia mi te ta na nok sak bik khotlang ina an ngai mo zonga om tlat tumpo hi sim a hunani tin hetiang huna hian corruption te kan han soile ang nok nok thina amaro chu corruption tenen kan do dana in ang vek turani kan huwa dana in ang vek turani eiru corruption chu eiru ani miau maya hriat tran hriat fu har em mai thil ania an neya lang teringot maila hetianga soi huai huai te hi atlon thiam thiam an lo ni le thin loi bok sia buai thak vel ani hi apani in corruption te rui hlo te I ho em phot mai teng o atop nan voi khat le chia mi bung roti chiat te mi in suasam te thil tul lo le thil thalo takani amaro chu khotlang tang rual ti thin rim tur khopa khotlang du lo zonga om po hi thil zia lo takani inen fia ngai na tur kan mizo society kan local pui to thin dan thil ani awangin inen fia kan ngai heng thil heng to lo ram ro se hetianga ti ngai hi om to lo ramila acha hle ni